Thailand drama me che pakhat chuanin ei Thailand drama chon Saphai tamzia kan hre ome Saphai angai nain amangai kan ti don nge aduat ema amero chu nu chuan heti hian Saphai hin achuna trong chuaka ifa kapaya he ifa lo piang tura hi ka ngak thil hle mai ti in Saphai hin achuan a hrila an pa ber chu an kot kaya Mizo khu hlu chungen afanu te panin bolai chu a thira afanu pakhat jok naw pai a mu chuan mak ati hle mai anaw pai chan hre chiang turin avakal ta apa chuan mei engi omji kha nawi payam ni engi omji atina vazota mei chuan nilo pa ka puman wam lawa chuwang ron puar ni tina changa apa chuan enga ani lo kha naw bang te lania tunang huna naw lo pa hi afu hle nem tin an rajila mei chuan apa ka puman wam sam lawa puar ni hi a ma tang to khan anuam lo lu tu ka pum hi ma se ka shilngam chu silawa ti hian zoi zoi na ran puar ni hi tina changa apa chuan a thae film khur le ang chewo tin a fa da chu zil le a หากินกันได้ยังไง a u kal yam nu chuan a fanu te jok chuan pa a u hi mo zan tin ram noya a kal thina Saphai ni nai kom thina ni o tin a soya a fanu chuan pa ma se a u chunga hian engma ti su o tin a soi le a pa chuan nie engma ka tilawang ma se zana kala chang do na lom tin a soya apa chuan Saphai sa buwa wa chungin afanu erong no bol mek lam chu apana afanu chuan pa chamelo hona loa e khai sa ni hing sang ni a tia apa chuan tangkong sa ni hi tin asoya a ka tha khan ga oka hei karon chan sa ni hi tin asoya apa chuan Saphai sa chu tui nai tak chuan an kang sar sara ti chuan an pa fa chuan cho an ei dun ta afanu chuan Saphai sa chu la in an ei chinta tui ati em mai le ngal apa chuan ei chu ro tangkong sa da chu man ang lai tanga kan pi le pu te rin berania atui te mai nia chowangin ei chowang che tin afanu chuan kei to zunga tui ber pa eng sa mo tina zot le apa chuan Saphai sa ni kha solaya kan huana son lo tleng kwala tin asa karon chana ni ati rol chuan awak ngal ta bor maya afanu chu luak tura a chhuadon chuan apa chuan thula eilero tui ti viau ni lom ni tuna hian eilero tin a hrila apa chuan engwanga ei du lo ngot ngei ni le kan cho rin pui berania tuna taka ei du lo le tak atira pu khan tui ti hle ni lom ni tuna eilero tin afanu chu a hril le a ti chuan afanu chuan lung chet takin chu Saphai sa chu a ei ta Saphai sa chu alem thei ngang lawa wang chuan luak tur chuan atlan chuak tange nge a apa chu nui war pain ka fanu chu Saphai nen chu nan lo in kom ngei le mai ani don hi a Saphai kom ngei kha ani der mai silawa tin zana chuan mei chu ko har le lung chet takin pona chuan atei chuaka chung vana chor thapui chu enin ti hian do thuwa sa mai thaini khale ramro diak per pura kopten an mal le ne tin lung chet takin atrapa chutia ko har ta kaum lai chuan arin lo tak main Saphai chu alo lang le tamaya mei chuan chu Saphai chu akwa vong vonga e
min kalsan len tamok kalau tialom le enga tinge ko har taka min kalsani lo tum mai le ti in Saphai chu abia Saphai chu lo tong chuakin e khai du tak ikianga gom reng do na lom enga tinge ilungai em ni ti in aron tonga mei chuan engkim hi italo chon engma lo mai ania kangai lu tuk che hi kangai ngam lo hial jok che sin atia chu Saphai chu abial pa thita a ngai tlat wang khani aron tong le in abial pa chuan keipon kangai lu tuk che lom ti hian nangma mu phain ko om renga ikianga om reng hi kadu kangai thrin lu tuk che hi keima po hi kain thi khial jok thina sinatia mei chuan e abula om reng ro ikianga hian om reng kadu atia Saphai chuan keipon kapmangai chia chuwangin ikianga om reng hi kadu ani ti in anin bia mei chuan Saphai hna chuan ifa lo piang tur hi ngak hlel takin kalo thlir sin ti in Saphai chu du tak chuan apoma chutia du taka pom mek lai chuan anaw le apa chuan an lo mur reng maya ti chuan apa chu vakala tuma anaw chuan pa angai lo naktu ka Saphai so tha dan kan ngai tu don nia ti in zing alo ni chuan mei naw le hapa chuan Saphai tha dan chuan ngai tua mei naw chu an huana chuan avakala ti chuan Saphai chu ava awa lo chuak ro kauina mudu che tien chutia ti vele chon van lam chu rong dang general in thlak chu choya ti chuan Saphai chu alo in lan ta a mei naw chuan Saphai hina chuan local ro kauina mudu che biak lok che duwa ti in akal san le ta a chutia Saphai in mei omna lam pan tuma kal mek lai chuan apa chuan a ngonga tak chuan Saphai chu alo sat chum mok maya anpa faza hawa chone lai chuan apa chuan boite nen tukin a hona kan kala Saphai in boite lo be tuma kan than man shram en ro so tin akoka mei chu abiang a loi thilo nula apa chuan mei inga tingi tra a tin na zota mei chuan tunlai chu amak la tuk ka hin thiam lo kapum nom lo wange a ka travel e mayang kanom samvak lo ani ti na changa apa chuan engkim chu hreuvek ma se mei ipum chunga mi hi ke chu natna ni karing lo nakina engkim chu fein ala om don ani o tin apa chuan ashila tu khachu apa chuan mei chu du taken luya chuan abola thozofia adu wangani apa chuan boite zep mi loin min shilla ipum chunga mi hi naw ipai tro tin azota mei chuan ni nang pa naw ka pai reng reng lo tin a soilia apa chu thinarim ta mei engkim ka hreve kasin mei chuan pa ka pum chunga hian eng thil mam lo tin ala pha apa chuan atoke manzana boite nen kan ron en thla chia kan mu chiang kher mai che hatia mei chuan ani theilo atia apa chuan anialom Saphai fa khatroi pai kan mu chiang alom local ro ipum chunga ta hi kan la chu kang tin apa chuan apot dor dora mei chuan pa anilo ati zilawang chuan apa thinrim chuna tur talowa achem te chu phoin mei puma chuan asat ta sok maya ipum chunga tang chuan Saphai no chuan ron chuak ta sup mai le apa chuan an sat nok noka
Saphai no pakhat Thleng chuak sa le tuma a bei lai chu na tol thlu hlo maya ama chama chuan a in vithlum ve ta ani reilo te a chuan me nau chu alo kala a u chu aron awa a trap ta vak vaka ti chuan a pa po chu an aw le ta a chon tu reng reng anom tak silowa chuan khohar takin hringnon chu a mang chhota ani he movie a kan zir chhuat tura ka hriat pakhat chu hmeichhe tan bik kan ran vul ui te pawh kan vulang zote te pawh kan vulang a hmangai over lo tur ani sawn te kan lo pai vel lo ange kha chu fiam thu ni kha nie a chung kwa te thil zep theilo tuk ni te a thalo zong kong ani chuan zep lutuk loila ti chuan langtlang takin kan chung te kan ngai zong nei thleng de pawh ni ang chu tiang te chu han hril ngam thinila ani lo chuan a ru ka thil kan ti reng reng chuan thil ru khe chu a tlo lo tlang pui thin ania ale khati zong khania video hmunam dang tam tak alo oma i thlir zel du ni chuan min lo follow ve theu ton nia